I nutei ka nih hi. Bungkhatna, Ziaktu, Ramdinsangi Ralte, Phul hring cham dup mai leh thlifim thaw heuh heuh te chuan ka rilru hahna hnem lo chiang kher mai. Mawite, nang nen hian inkawp thei kan ni tawh lo. Kan chhungkua kan mualpho nasat hma hian kan kar heti tawp tawh mai ang aw, ka ti dek dek a. A thei loh, ka then thei lo che. Engpawh thleng dawn mahse ka then thei lo che. Ka hmangaih che. Then che ka duh lo, ka dam zo lovang, tiin ka kut chu a hmer ngawt ngawt a. Dik tak chuan kei pawh hian ka hmangaihin then harsa chu ka ti khawp ang le. Kan inthen a ngai si lo Mawite, i nutei ka nih hi, ka ti sap a. Mawite nen kan inkawp tih hi kan chhungte beng a thleng tawh si a. Kan buai nasat hma kan inkar kan tih tawp thuai loh chuan chhungkaw buaina a thleng dawn si a. Kan inkar a hmangaihna lo piang hi hmangaihna van duai a nih hi. Ka mittui a luang ngei ngei a. Tleirawl harh vang tak ka ni a, huau huau leh thenrual kawm hi ka thlahthlam thei hlawl lo bawk. Mi tam tak chuan hmeichhe ho leh tunlai mi zet hmuamin hmu pawh an awm a. Mahse ruihtheih thil leh nulat tlangvalna hian ka nun hi a tibuai pha hauh lo thung. Keimah hi ka khau phar thawven ve tawp a ni mai. Enghel leh veirun nei lovin ka nun hi hlim takin ka hmang ve tawp mai a ni. Kan unau hi pathum chauh kan ni a, kei hi naupang ber ka ni nghe nghe. Ka pian hian ka ute pahnih hi nula tlangval an ni tawh a, kei hi mak tak maiin ka nu leh pa te tar lamah ka piang ve leh tlat pek a. Ka nu chuan, Ka pai leh che hian i ute pahnih hian zak thei lutuk, tiin min hrilh thin. Mahse tunah chuan kan chhungkua ti chhungkua tu leh chawkhlimtu ber ka lo ni ta a ni. Tunah hian kan chhungkuain Champhaiah kan awm a. Kan upa ber hian kan venga mi nupui fel tak officer lian tak a nei a, mahse vanduai thlak takin fa nei thei lo tlat pek a. Chutia kan monu in fa hrin theih tak si lovah chuan kei hi a fa ang mai min enkawlin min duat hle a ni. Hei vang hian i enge huau huau ka lawm em em ni. Ka duh zawng leh it zawng tawh phawt chu ka hmaih ngai lo. Ka u chiah hmeichhia erawh chuan Aizawlah pasal a nei a, a pasal pawh nupui sun tawh pathlawi a ni nghe nghe a. Ka nu leh pa te pawn an duh hle nghe nghe. Kei erawh hi chuan engmah eng to nei lovin ka leng kual vel mai mai a. Upat lam fa tih takah ka u te khum zak khawpin angel hawlh thlak ang mai hmeltha leh duhawm ka ni thung a. Min chhangtu ka u nen hian kum 23 zetin kan inthla va, ka lo piang ve hi zak tur awm reng pawh an ni e. Mahse tunah chuan chhungkaw tihlimtu ber ka ni tlat. Bialpa leh thawmhnaw chhuak thar apiang chu ka hmaih lo tih thei a ni. Kawplawr viau mah ila, pasal ka neih hma chuan sex hmanpui ka tum mai mai lo thung. Infawh ai thui keimah beisei an neih chuan keimah beisei tur an nei lo nghal a ni mai. Hirha viau e ti lo chuan lehkha erawh ka thiam thei ve fu a, pawl 12 pawh tha takin ka pass ve ta mai a. Ka u in college suai zawl lamah kan bulah rawn kal rawh tia min sawmna chu ka thlawp tha hle. Ka nu leh pa leh ka u te nupa erawh chuan Champhai college a kal turin min duh hle a. Mahse kei, huau huau lawm ta na na chuan Aizawl khawpui zawk a han khawsak chu ka chak zek zek mai si. Lungtlu lo zet chuan Aizawl college a kal chu min phalsak ve ta hram a, ka phur kher mai. Aizawl khawpuiah chuan tlangval tha leh hausa an tam zawk ka rin avangin Champhai lama ka bialpa te ho pawh ka ban vek a, kawplawr hi ka sim thei tlat lo hi buaithlak ka ti ve tho mai. A changa an inhriat fuh chang chuan ka single liau thin reng bawk. Ka awm bo dawn avangin ka thiante ho nen party pawh tum dang zawng aiin kan uar a, kan inah ka awm hman meuh lo. Ka nun hi a chhe zawng leh khawlo leh kan chhungkua timualpho zawngin vawi khat mah ka la hmang ngai lova. Hei vang hi a niang, zanah pawh riak bo fo mah ila, ka chhungte hian min ringhlel ngai lo. An rin ang chin ka khawsa thin bawk a, thian ngaina mi ka ni a, ka rualpuiah chuan min hre lo hian awm mang lo ang tih tur a ni. Aizawl a chhuk thla tawh tur ka nih avangin ka thiante ho zawng zawng sawmin kan monuin chawhlui min buatsaih sak a, ka u nupui hi chu ka nu ai pawn ka ngaina fe zawk, a fel dan em em hi mak tak a ni. Tumah hmelhriat loh karah ka zu awm dawn chu a nia, ka lungleng sa ve khawp mai. Zingdar riat velah Champhai atangin Sumo-in Aizawl lam panin kan chhuak ta nal nal a, ka rilru pawh ka siam ve nasa hle. Puitlinna rahbi ka rah chhoh hi hun ve tawhin ka hre tlat. Nilengin Sumo-ah kan chuang a. Ka u ka phone lawk sa tawh vangin Thuampui kawnah Mawitean a rawn hmuak ang che, a ti a. Min hmuak tun awm loh chuan bungrua ka ngah ve riau va, mahni a han khai zawh chi zia zang a ni lo tlat. Ka bungrua te sumo atangin ka hlang thla fel a, min lo hmuaktu tur lah chuan vang khawp. Ka ti tau titih chuan ka u chu ka khawl a. Mawite a rawn kal kha, a rawn tih chuan ka piah lawkah tlangval hmeltha leh inkhai thli zaih mai. Ennawn pawh a ennawn leh tul ang chi hi a rawn phei a, vawikhat ka hmuhna atangin ka duhin keimah danglamna thlen thei tlat. Bialpa tam tak ka nei tawh a, mahse hepa hmel ka hmua ka lungphu danglam ang hian ka lo awm ngai miah lo. Amah ringawt ka lo suang tuh lai chuan ka lam panin a rawn kal zel a, RD ni em? a rawn tih chuan tunge a nih tih tuma hrilh ka ngai lo. Pazo fa bik Mawitea a ni tih ka hre nghal. Mahse tiang khawpa tlangval chhe lo nena in khat a chen ho chu va harsa dawn si em? Ka bungrua chu a khai a, keina hnungah ka zui hnak hnak a, sawi tur a vang ngei mai. Mite pawh biak ve em em tur a nia, a ngawi kur bawk si. Mipa in la ve tak chu ni phawt ang a. Mahse pawi ka ti lo, kei pawh hi mahni tawka kei in ti ve chin ka ni tlat. In kan thlen chuan ka u chu lo rak chel chul a, Bawi, kan inhmuh loh karin i lo va danglam em em ve. Hmun dangah hmuh che ila ka hai dawn che anih hi, a lo ti chul a. Mawite chuan ka room tur lamah ka thawmhnaw chu a khai chho va, room nuam tak zawng a ni phawt mai. Buaithlak ber zawk chu ka room bul lawka tlangval chhe lo lutuk awm ve hi a ni, a induh mai pawh a. Ka thawmhnaw te ka rem fel a ka inbual fai hnu chuan zanriah kan ei a. Ka u te nupa chuan champhai lam chanchin min zawt nasa hle a. Mawitea erawh chu a ngawi char char thung a, tawng thei lo ang maiin Chawikham chuan thleng vel ka ti fel a. Mawitea'n min rawn pui a tum chuan ka phal thak lo. Mipa ka duat zawng tak a ni, inchhung chet velah hi chuan ka che vel chu min en reng tih ka mit sir atang chuan ka va hmu a. Tinge he pa lakah hian ka confi theih der mai loh le? Kar khat lai ka awm ve ta reng mai. Ka u nupui U Marinin min ngai bawk a niang, min rawn be zing khawp mai. Kei pawh ka lung chu a leng ve khawp mai. Ka college kalna tur vel pawh U Zoan engkim a buaipui vek tawh bawk a. Zonun mawi nungchang maksak lutuk hian min ti buai tak zet. In khatah kan cheng ho va, a tul te ah lo chuan min be duh thak lo zui a. A khawsa zia chuan ka thin a ti rim tawk thawkhat hle. College lu hun dawn tawh a, Mawite pawh phai lamah a chhuk a tul leh dawn tih ka hre ve kar a. Ngeiawm viau mah se a awm lo tur chu ka huphurh ruang reng hle. He pai ka ngaizawng ta mai em ni? Mahse phai lama chhuk reng reng a sawi ri ngai hauh lo thung a. Ka u pawhin a chhuk a hun tawh sia engmah sawi si lova a ti sap sap reng a. Tukhat pawh chawi laina pain engti awm ngei tuma i chhuk bawk si lova a ti a. A pa zawhna pawh chhang lovin a tho daih a. A nungchang mawi lo lutuk chuan min ti thinrim ve ringawt a. Ka u tan pawh hian hrawn a hrehawm ve ngawt ang mawle ka ti rilru neuh neuh a. A naute ho hian chhawn chhaih pawh nei ve lo. A ngeiawm khat tlat a ni tawp mai. A hmel a tha hlur ringawt a. Class ka la ngaih dawn tawh avangin hma takah ka tho va, ka inbual fai var a. Kan college ah chhe lo ber nih ka tum tlat a ni. Ka nalh loh hlau fe in zing thang thangah darthlalang hmaah ka inchei hlarh hlarh reng a. Thuampui atanga Hrangbana college kal chu a hlat tham ve deuh avangin tukthuan pawh ei mumal lovin ka chhuak a. Bus a chuan phei mai ka tum a, chutia ka kal lai chuan thawfua khawp hian bike in min rawn tlan pel a, ka thinrim kher mai. Manilo mai in lak chhiat loh ve teh reng nen. Thinrim takin bike chu ka thlir zui a, Hmela leh Zonunmawia mi ngei awm tiin ka phun hlak a. Kawi ka thlen phei chuan bike chungah a lo thu vang a, Nute, lo kal rawh, kan tlai nge, a lo ti sup a. Ka thi dang lo chauh a ni. He pai kan college a lut ve dawn maw? I he lovin bike ah chuan ka lawn a, chak mang khengin min tlanpui a, ka thinrim kher mai. Tinge he pai ka lo inphurh tir kher kher le? Ka hlauh em avang chuan ka kuah lo thei si lo. Kan college kan thlen phei chuan ka thaw huai thei. Mi an lo zi huai huai tawh a, min en duh hlawm kher mai. Kan chhe lo dun em a ni e. Chawhma chhung chu eng eng emaw tiin kan hmang ral ve mai a, Mawite erawh keini aina san zawk avangin kan inhmu tawh lo thung. Class ban chuan in hnuai lamah ka lo nghak rilru a, mahse eng thil nge ka hmuh hi? Nula chhe lo zet nen hlim taka nui chungin an rawn inkai a, ka thinlung a na zawk thei. Ka inhrethiam thei lo. Chu nu bulah a nui chu ka lungawi lo ve tawp. Sawtia nuih ang sawn inchhungah te han nui ve se tha tur. Min rawn hmuh chuan, Hei, Ardi, Judy ka va thlah dawn a nia, bus in lo va haw mai ta che, a rawn ti a. Ardi maw, mi hriat lai chuan min nutei duh hauh lo mawle. A pawi teh hrep lo ve, ka chhang peih thlawt lo. Thinrim takin bus ka chang ta ringawt a, in a haw tlang pawh ka chak lo. Bawngkawna ka thiannu tein a len kawi ka rilruk a, ka khawl sa thlap a, Zonun mawi vangin ka rilru na em a ni. Rilru natna chhan tur a awm lo asin mawle. Mahse tinge ka nat tlat si. Ka thiannu chuan min lo nghak reng tawh a, ka thinrim hrik thlak nan beer ka in nghek a, ka rui kher mai. Ruih lampang hi ka lo la ti ngai miah lo va, ka zo lo kher mai. Ka che thei tawh der lo mai. Ka u in min hau ngei dawn a nih hi. Zonun mawi vang vek. Sawmtein min kaihthawh chuan lu hai lutukin ka tho va, ka inphih harh hnu chuan ka haw phei nghal a. Tinge hetia ka awm ringawt le? Ka awm dan chu ka duh lo kher mai. In ka thlen chuan gate bulah Mawitea a lo ding reng a, ka be peih thlawt lo a ni. Kal tlang tumin ka pen hlawk hlawk a. Khawngaih Lenkawia, class banna rih tawh teh reng nen a lo ti hmuk a. Ka thinrim leh rui lungpuam vel nen ka duh duhna i thu lo tiin inchhungah ka lut ta hmak a, ka room a ka lut tur chu min pawt ding chawt a, Tungei fawrpui zui in a lo tiin a thinrim ve ringawt. Ka nun a nia ka thu thu i lo buai ve na tur a awm lo, i bialnu kha va buaipui la ti nia ka lo ti let hrep a, ka thil sawi mai mai chu ka thik ti hriang tih ka hlau hnuhnawh leh kher mai. Ka sawi zo vek tawh si. Nui vur vur chungin a room ah chuan a lut ta daih a, ka chhir zawt chak lutuk. Hrep tak hian tinge he pa lakah hian ka luan liam tak em em mai le? Mawitea'n bike a min phurh duh lo avang khan ka la na em em a, ka duh tinreng min tihsak tu ka u nupui chu ka hre chhuak a, ka call chuan, Bawihte, mamawih nei em ni? a lo ti nghal vat a. Ka mamawh chu bahlah miah lovin ka sawi zat zat a. Tunah chuan engkim a fel leh ta. Scooty thar man tur pawh naktukah ka account a rawn lut leh ngei dawn e. Ka u in chaw ei tura min rawn koh chuan in hnuai lamah chhuk thlak tumin ka room atang chuan ka chhuak a. Mawite room zawn ka thlen chuan tuemaw a lo be mek a, a thusawi chuan min ti ding chawt thei. Ka hmangaih lutuk che alawm, a tih ria vang chuan ka kalsawn thei tlat lo. Tunge biak tih hriat chakna in ka khat a, tum loh deuhin a phone hmang chu ka ngaithla reng a, a ruk te a ka lo star em em in hmangaih a nei reng sia. Tinge min duh lo tu vang hian ka lo nat ve ngawt mai le? Ka u in min rawn ko leh takah chuan inhnuai lam panin ka tlan thla hlawk hlawk a. Ka thil ei reng reng a tui thei lo. Ka rilru put hmang chu ka duh lo tak zet. Ka mut pawh tui lo zo vek. Ruatla sir siar a, class kal ka phur lo kher mai. Muangchangin ka insiam malh malh a. Zonun Mawia'n hmangaih a nei tih ka hriat vanga tinge ka nun ram a chauh tak vek mai le? Ramdinsang, theihnghilh teh, nula hlim thei tak i nih kha, tiin ka infuih sauh sauh va. Ka u hnenah chuan, U, vawiin chu au mama nupuiin scooty man min rawn thawn dawn a, nitin bus a class kal chu nin awm dawn sia, scooty ka lei ve dawn a nia, ka rawn tlai deuh maithei nia aw, ka tih chuan, Mawitea'n bike a nei tho sia, bike chuan i hreh pawn U Zoa'n office kal nan bike a hmang ve thung anga, nangnin car in keng ve thung anga, a ti sap sap a. Ka u thusawi chu ka pawm lo kher mai. Zonun mawiin a duh huna phur a, a duh loh huna phur leh loh chi ka ni lo tlat. Nihliap khumin muangchangin bus sang turin ka kal a, kawngah tuihaw ka luang dem dem a, ber hlau takin ka kal a, Zonun mawia pawh chak zetin a rawn tlan phei leh tawh a. Tinge ka chhuah hma hian a kal ngai loh le? Mipa ve si, hmeichhe inchei ai rei inchei a ching ṭhing lutuk ka ti sap a. Ka zawn a rawn thlen chuan a ding dat a, Rawn chuang la, a rawn tih chuan hre lo ang hmakin ka kal ngaiin ka kal nghawng nghawng a, vai film te pawh kan ang deuh reuh e a. Ka sirah chuan a tlan zel a, kei lah ka chuang duh der bawk si lo. Lunglian nu, Judy khai thik a ni maw? tiin a nui hawk hawk a, ka thinrim kher mai. A bike hmaah chuan ka ding vang a, Thik a, i duh duh chu phur la ka buai lo tlat, i bike ah hian ka chuang peih lo tih hre rawh, tiin ka thinrim lutuk chu ka tap lo chauh a ni. A lo nih tak chu, tih leh chak zeta tlan liam chu a rual a, Mawitea nena kan inmil lo lutuk hi enge chhan le? College ah ka la tlai zui a, a hit lo viau. Zonun mawi avang vek. Kan i hnihna atangin min beiseitu an kat ve nuk mai. Pangpar mawi tak, vul chuk mai chu khuaiin tlan tumin an bawr luih luih thin a. Chu pangpar chu ka inteh khin ber. Ka AC ah pawisa rawn luh tawh vangin chawhnu lam chu ka off a, ka thiannu nen scooty lei turin kan chhuak nghal nal nal a. Ka duhthusam a tha scooty sen lar vat ka lei ta. Ka awm dan chu nuih zat thlak kher mai. Zonun mawi tih el nan scooty ka lei ve ringawt a. Ka u ka hrilh lawk tho bawk a tiin kan leng kual vel mai mai a, tlai zetah ka haw a. Ka u in ka scooty thar chu a thlek vat vat a. Nang hi chu i van nei lil lel ngawt mai, i duh duh hin lei che sia tia nui kar kar chungin min fiam zauh a. Inchhungah kan inzui lut dat dat a, ka u te nupa chu ka lakah an tha thlawt a ni. Zonun mawia ber hi a ni ngei awm chu. Star ru viau mah ila, bialnu nei tih ka hriat atangin ka haw ru tlat pek a. Ka room a inthlak turin ka chho nghal a, beisei loh zetin Mawitea a rawn lut ve teh mial a, lawm loh hmel fe chuan min melh a. Tinge class i tlan bo a, tunge fawrpui leh pek a tih chuan ka sa zak mai. Tinge he pa hian mipa fawrpui reng hmuh a min hmuh ni? A bialnu pawh ka ni lova, a lo buai ve na tur a awm lo. Za lo zetin ka nui hak a, I lo buai ve na tur a awm a mi? I bialnu i hmangaih hlum loh chauh ka buaipui zawk ta che. Chhuak teh, inthlak ka duh nia, ka ti ve ta sak a. A chhuak mai dawn emaw ka tih nak laiin beisei loh lutukin bangah chuan min nawr bet nawk a, min fawp ta ringawt a. Ka rilru a na kher mai. A ruk chuan ka duh ngei alawm. Mahse ka phalna pawh la hmasa lo min fawp ringawt chu min hmuhsitna ah ka ngai. Ka inrin loh karin ka mittui a hnam sawk a, Zonun mawi pawh inthiam vak bik lo aniang. Ka room atangin a chhuak ta nal nal a. A hmai khan kan inkar a chhe tawh zawk a, U Nutei leh U Zoa te bulah chuan hlim takin ka awm a. Mahse Zonun mawi nen erawh min fawh atang khan kan inbe tawh miah lo thung. Ka thinrim em vangin ka be peih rih thlawt lo a ni. College ah pawh hmelhriat loh ang hmakin ka awm a, ka thiante erawh chuan hero ang maiin an ngaisang thung. Ardi, i u fapa hi min lo biak teh, an ti awl lo thung a, ka kham hluah hluah hi ni tawp. Aizawlah thla thum lai ka awm ve ta reng mai. A hma ang bawk khan thian ka ngah inkawm tawhnaah chuan kan ri hluah hluah reng thin a. Mahse party leh bialpa nei erawh ka sim ta hlauh va, Zonunmawi avang hian bialpa ka nei thei tlat lo. Bialnu hmangaih a nei tih hre reng chung hian ka la beisei reng a nia nge, chang dang ka kan thei mawlh si lo. Ka rilru put hmang hi ka duh lo tak zet a ni. Nikhat chu chhun chawlh kan neih laiin champhai ka chhas te zinga ka duh ve ber a rawn lang hlawl a, ka then avangin a rilru a na hle a nih hmel. A tir atang khan engmah sawi lo vangin kan inthen chu a tha ti a nih ka ring ve ngawt kha nia. Mahse a lo pawm lo viau a nih hmel. Sawi duh ka nei tiin min pawt char char a. Kan piah lawkah chuan Mawitea te thian ho an thu a. Puia nen kan ding dun chu min hmu reng tih pawh ka hria. A kha tawkin min rawn melh zeuh zeuh reng tih pawh ka hai lo. Puia, engmah sawi dun tur kan nei lo, ka tih chuan Puia chuan thinrim zetin min pawt lui a. Min thlah rawh, ka ti that a. Engtik laiin nge Mawitea kan bul a rawn thlen pawh ka hre lo. Ka bialnu ka thlah nghal rawh, a rawn ti hrawk a. Ama palian bawk a, min thlah rang kher mai. Mak ka tih zawk chu engvanga ka bialnu min rawn ti nge pawh ka hre lo. Ka thi dang lo chauh a ni. Ka banah kaiin min hnu ka ni zawk mah e. Min thlah teh, min ti na nia, ka ti that a. Harh chhuak zawk ni awm takin a ding dat a, thinrim naiin a hmel chu a khat a. Kha pa kha tunge, engvangin nge khatia mi kara pawh che, a nula mi nih? a ti hrawih a. Mani lo ma thinrim sa tawh nak laiin min khei zawng hlirin tinge maw tawng mai le? Ngawi hmak rawh, engvanga lo inrawlh ngei nih? I bialnu pawh ka ni bawk lo, ka nunah hian lo buai ve tawh suh, Ka duh duh ka kawp ang, nang hian min ti buai, tih leh kalsawn ka rual a. Beidawn hmel fe a min thlir zui vawng vawng chu darthlalang atangin ka va hmu hram a. Kum chan ve lai Aizawlah ka awm ve tawh a, tinge Mawite nen hian ui leh kel thlun pawlh ang chauh kan nih bik le? Sual viau mahse tha ka tih nei chu a bo thei tak tak tawh lo va, tin, bialpa pawh ka nei thei tlat lo bawk. Champhai lama ka thiante ho pawn an awi lo hial zawk a. Phone a mi a bia ka hre fo va, a bialnu a biak chuan a nel awm hmelin a kher thiam hmel viau sia, ka la kai rawh a sual viau loi bawk si, mi mak tak zawng a nih hi. Exam chawlh kan nei a, kei pawh kan khaw lamah ka haw chho va, thian hlui te an ngaih awmin kan kim leh thap tawh. Party leh huau huau ah ka lang zing leh mal mal tawh hle. Ngaihzawng nei erawh ka sim rih thung a, Champhai ka awm chhung chuan Mawitea pawh ka theihnghilh thak thei a ni. Nun uluk leh inthlahrung dek a awm a ngai si lo va, chhukthlak leh pawh ka hreh rum rum thei. Zankhat chu FB ah ka lut ve a, message a lo awm tuar a, ka en kual den den a, sms pakhat chuan ka mit a la riau va, Mawitea MCF tih hnen atang chuan Champhai haw chhoh chu nuam i ti bawk maw? I reh hmak alawm le tih ka dawng a, a profile ka check nghal a, Zonunmawia ngei a lo ni. A status chuan ka awm a ti nuam lo tak zet. Keimah min tih chhan a ni thei ang em? Ka duh tih hi a hrethiam si lo tih te. A tel lo chuan kan inchhung hi a ruak vek, ka ngai tawh che. I hmel hmuh loh chuan ni a rei em mai tih vel a awm teuh mai. Mawitea hi chuan keimah huhang a nei nasa tlat thin. Mawitea message chu ka reply vat a, Mahni khua chu a nuam em alawm, min ngaitute vek an ni si a, tiin rei vak lo hnuah kan ngai lo bik che mi a rawn ti leh a, min nin viau thin kha ka ti ve leh thung si, a reh ta vang vang a, min reply dawn ta lo emaw ka tih hnuah ka ngai che tih zawng a rawn thawn leh a, ka ring thei lo, chim awmah hian min ngai maw? Min nin viau kha ka lo chhuk tawh lo maithei kan ti hram a, rang tawk hian khawngain lo chhuk rawh, ka duat tawh ngawt ang che, ka rilru put hmang hi hrethiam si lo va a rawn ti leh a. I rilru put hmang chu i sawi loh ten engtin nge ka hriat ang ka lo ti var a. Ih maw, ka duh che, ka hmuh hmasak ber ni atang khan ka duh nghal che, nang hian ka nun i sawi danglam vek tawh a rawn tih chuan ka ring thei lo. Zonun mawian min duh maw? Ka awih thlawt lo. Bialnu hmangaih nei chungin min duh a maw? Ka tih chuan, Nang ka hmu tang che khan ka hmangaih tak tak lo tih ka hre tawh alawm, a rawn ti leh a. Zing dar thum thleng dawn kan inbia a, zep loah chuan kei pawh hian Mawite hi ka haw hauh lo. Kan rilru a inhmu lo mai chauh niin ka hria. Ka ngai tawh che, lo chhuk rawh, a rawn ti reng a, kei pawn ka ngai ve tawh tho. A pawttu a na bawk a, ka tum ai hmaah ka chhuk ta nge nge a. Tun tum chu ni dang ang ta lo, Mawite hi a danglam tak zet. Tlangvalin a bialnu duat leh kher chikima kher ang maiin min ngaihsak em em reng a, min duhzia chu chet zin a lantir ni maiin ka hria. Kei pawhin nuam ka tiin Mawitea ka duhna chu a zual deuh deuh a, ka chhuk leh atanga kar khat hnuah kan inkawp chu a ni der a, thisen a inzawmna nei lo ni mah ila, a pa nupui nau a nutei ka ni ve tlat si a, kan dinhmun chu khirh tak a ni. Fimkhur takin kan inngaizawng a, ngaihzawng tam tak ka lo nei tawh thin. Zonunmawia tluka hmangaih leh duh erawh ka la nei ngai lo. Tunah hian hlim tak leh inrem takin inkawp mah ila, engtik nia emaw chuan kan la buai ngei dawn tih chu kan hre kar a, chuti chung pawh chuan inthen zai kan rel thei chuang si lo. Nitin kan inhmangaih deuh deuh a ni mai si a. Nupa ni lo mah ila, ka hmangaih ber nen inkhatah kan cheng dun a, hetiang khawpa hlimnai ka tawn theih pawh ka ring tawh lo. Mahse kan inkar thu hi a alh chhuah rem lo bur. Engtik thleng nge kan thup theih dawn erawh kan hre lo thung. Nitin college ah kalin kan hlim thin hle a, nikhat chu ka ban tlai deuh avangin hmanhmawh takin Mawite min lo nghahna thin lam chu ka pan a, mahse enge ka hmuh hi? Mawitea bike hnunga Judy lo thu vang mai chu ka zu hmu a, an lo inphur liam chiah a, ka sa pup pup thei tih mai tur pawh ka hre lo. Ka mittui a luang ngei ngei a, ka thiante ho ka hnungah an rawn rak thla ve nawk nawk a, min hmu ang tih hlau takin ka mittui chu ka hru sawk sawk a, min rawn be liam liam hlawm a, tum dang angin ka hlim thei tlat lo. Insum ru tak chungin ka hlim lui hram hram a. Kan in mang tha fel chuan Mawitea ka call nghal a, mahse la thei miah lo. Ka thinrimna ai mah chuan ka rilru a na fe zawk. Ka mualpho thei mai dawn a ka hriat avangin bus ah chuangin ka haw nal nal a. In ka thlen chuan ka u hnenah ka nawmsam loh thu leh mut hahchawlh zawk ka duh thu ka hrilh a. Ka u chuan min ngaihtuah hmel kher mai. Duh lo viau mah ila, na chhawkna min eitir hram a. Ka room ka thlen chuan ka inkalh hnan hmak a, ka tap char char a, engtin nge Mawite hi ka lo rin theih zawk le? Ti teh thut a ka laka that a chhuah te ka lo hrethiam tur ka nia sin. Judy nen khan an lo inkawp reng sia, ka tlawm ngawih ngawih ni berin ka hria. Ka lo muhil sek a niang, ka room kawngka chu Zonunmawiin a rawn chum dat dat a, Ka hmu chak hlawl lo. Mahse ka u te ngaia that loh ka hlau vangin kawngka chu ka va hawng ta hram a. Te, i eng en a, i khua sik ami? tiin min ngaihtuah hmel fe chuan min rawn kua tum a. Ka lo tal chhuak vat a. Min khawih suh, ka tih thawt chuan mak tih hmel zetin min melh a. Te, i thinrim ami? Vawiin khan ka tihpalh. Ka thiannu pa ni khaw hre lovin a tlu thut a. Damdawiinah ka va hruai a, a lo tha lo viau bawk sia. Nangmah hruai tura ka rawn kir leh meuh chuan i lo haw tawh a, ka tihpalh, tih pain a beng pawtin a su zauh a. Tinge he pa lakah hian ka nem duai zel le? Tap ṭiau chung chuan ka khawl pawi la duh lo va, min khawl thei reng bawk a, mahse engmai ti lo. Judy nen min kawp ti ka lo hre miah lo va, ka ti hlak hlak a. Kawp a, Te, nang lo duh ka nei lo. Kawp leh mai mai tur che chuan nang hi bul ka tanpui ngai lovang che, min ring rawh, khawngaihin, a lo ti a. Ka thinrim em avangin ka ngaidam thei lo. Kan inngaihzawn tir atanga kan vawikhat inhauhna a ni a. Engtik lai pawn sms min rawn thawn reng a, thinrim tawh lo tur te, keimah bak hmangaih a nei lo tih te, mahse ka lungawi thei chuang lo. Midang chu ni se ka hrethiam, Judy kher chu ka hrethiam thei lo a ni. Ni thum lai ka ti tau tawh a, class kal dawn pawn a bike ah chuang duh lovin ka scooty ka keng ta ziah a, ka kiang a awm reng mah se awm ve lo ang hmakin ka khawsa a, a tel lovin ka hlim a ni tih lantir tumin ka thiante ho bulah ka rak duar duar a. Tin, min bemtute zinga mi tlangval chhe lo tak Joseph-a chu ka be tha der ngei bawk a. Joseph-a nen inkai kan kal min hmu chiah chu a hmel lan dan kha ka sawi thiam lo. Keimah ka inchhir ta hial mai. Kei chuan ka hmangaih ngawih ngawih a. Hmeichhia zawng zawng zinga ka thik ber Judy-a phur leh ka call a pick up duh lo kha ka haw em a ni. Ka tih loh zawngah chuan mi lunglian ngang hi ka nia. Eng ang pawn min thlem sa teh mah se ka lungawi duh der si lo. A ruk tak chuan kua fawh vawng vawng ka chak tawh hle a. Mahse nutlingin thil ka ti tawh ta sa sa, chuti mai awlsama min thlem lungawi ka duh lo bur. Zantin mai hian ka room kawngka bulah thu tlaivar thak thin a, ka khawngaih ve reng thin. Mahse ka chapona chuan amah run lui tur chuan min nawr tlat si a. Kar hnih dawn chu kan inbe tawh lo va, kan boruak chu a hahthlak tak zet. Inchhungah chuan inngeih hmel taka lemchan a ngai a, mahse kan inkar chu a chhe hle si a. Mipa dang ka biak that vang chuan a rilru a na hle niin a lang. Hei kher hi chu ka ti fuh lo hle in ka hria. Ka hmangaih ka ti na ve kher hi ka inchhir tak zet. Chaw ei tlem in a ngui em em a, ngaihdam dil mai ka duh tawh rum rum a, mahse tlawmthlak ka ti bawk si. Min biak pawh tum tawh lo va, ka thik thu chhiat vangin kan inthen hlen dawn ni maiin a lang ta. Ka zing tho chu ka lu hai lutuk a, zan tam ka mut tawh loh vang a nih ka ring. Ka u in class ka la phal lo va, chaw pawh ei peih lovin ka room ah ka mu a, Mawite chu a room ah a ri rak rak reng a, class kal turin a insiam mek a ni ngei ang. Ni dang ang chu ni se kan insiam dun anga, kan nui dun leh hawk hawk tur a nia. Kan inkar chhe ta lutuk chu na ka ti lutuk a, ka insut faih faih reng a, A thawm ri chu ka ngaithla reng a, a room atangin a chhuak chiah tih pawh ka hre reng a, ka room zawnah chuan a ke pen a tawp chat a, rawn lutin min rawn kuah se ka ti ngei mai. Mahse inhnuai lam pan chuan a chhuk a, a thawm ka hre thei ta lo. Ka ruak huai thei. A bike a chak taka tlan chhuak chu parda phen atangin ka thlir reng a, in khatah cheng mah ila ka ngai tak zet. Nilengin ka room atangin ka tho chhuak peih lo va, Chutih lai chuan hmanhmawh zetin ka u chu ka room ah a rawn tlan lut a, Bawi, Mawite sumo nen an insu a, a hliamna khawp mai an tia. Naupang ho an lo la haw si lo va, inah lo awm la, damdawiinah ka kal nghal a ngai, a tih chuan ka kang awk thei. Ni lo, a thi tur a ni lo. Heng zawng zawng hi keimah vang a ni. Ka luhlul luat a engkim ka ti chhe zo vek. Ka hamhaih lutuk chuan ka u pawh ka chhang lawk thei lo va. U, keimah ka va kal zawk ang e, inah lo awm rawh, ka ti a. Thakhur zawih zawih chungin ka insiam a, scooty khalh thei pawh ka ni lo. Taxi laiin damdawiin lamah ka tlan ta dawr dawr a. Mawite, min kalsan suh aw. I thi thei lo, i tel lo chuan ka dam zo lo vang. Ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh a, ka inthiam thei thlawt lo. Mawite hi a thi a nih chuan ka dam chhungin ka inthiam thei tawh ngai lo vang. Tun atan chuan khati chin kha a ni e. Pahnih rawn dah theih ka tum ang te kha chu ka ti na a, ka thianpa chhiar tur ka tih khan bung khatna chu a record zo va, amaherawh chu taksa lam harsatna in a tlak buak tlat mai a, a dam fel hun law law ah rawn post kawp chu kan tum mai dawn nia.